SV chung kwate kan lo dam tlang hlomem polygamy anti nupui pakhat aya tam nei hi kan hriat phak china chuan kumni liam ta boral to puzai ona khani ome muslim dana chuan nupui pakhat aya tam nei athianga amaro chu nupui pahni aya tam nei ro anwang hle thung an lo omani poin an tam lowang bible alal solomon ati lo khachu nupui nga anom tam lowang adot le a chuan puzai ona khani le maya aboral ma talua khachu kan ui hle ole tun tuma chuan thil mak tak thil thleng tak tak kan ngai thlaleng a chu enge kan ti chuan nupui som le fa som kwa pariat nei mi pakhat chanchin kan ngai thladon ani kan thungai thlak tur hi nupui pakhat nei ani lova pahni nei emaw pathum nei pawni heklo nupui som nei ani top mai ani angai nom via wangle a sei vak don lo awangin a top thlenga min longa thlak sak turin kan ngen cheu ani han en chin ma te an khonu ho committee nei turan ni ang ti pala olngot ta veng le an pui hem hle mai chung ko thala tura hanin rem khom te po thil hau tak tak chuning e yang le in rem muk hle anga tin arem khom tu tan po zaidam hle angai don ani thalak na lo tel ve theilo te pon la om nual bok an zawa in chung ko khat top an ni tuna in mu tak zong te kha ke ma chung ko te vek an ni ke hian pa chu kania tuna hian nau pang tam takan leng bo ani nupui som kania fa som ko pariat kani tin kan va in kan khosa ho vekani aming chu musa hasaji ania muslim ani ve nge chu ama hi kum somruk pasri ni in fa som ko pariat ania tin tu zanga somruk pariat ani adikani hem maya musa hian fa som ko pariat ania tuna hian tu te hi zanga somruk pariat an tling ta der mai an cheng ho vek le ngala chung ko pui tham tak an ni kan ti lo theilo an chen na hian om mel mai ba ka kan huang hian hei atu le fa te ne na an kho sak dan hrim po hi afak om le heng bok te kan mu thei chin hi ama in vekania tin ama le anu pui som te chu he ina hian an cheng afa te tan bik ina sak thewa an in sak dan hi simple thei ang bera sakani abang te hi leile bu pol cho polania tin achung khuwa tan di ani le maya thang thar te chuan di hi kan hre phalo mai thei di chu nim sei pui ania manlai pi le puten in sakna nan man thin rangwa angan man thin ani heng di te hian kum ni khat kum thum chung te pon yang chu adai ani he ina bi khi chuan anu pui te nen an cheng za anu pui te zinga upa bera tangini han tan chawang ani hi ming chu hanifa hasajia ania anu pui te zinga upa berle senior ber ani hi chu anu pui te zinga no pang ber ani vele thunga ming chu kakazi ni in apasal tunu te then khat ai poina no pang jok ani an chen na khwa hi Butaleja district Uganda khochak lama omani musa hi anu pui te hian fa som cheu an hrin sak ang ani he pa hi tu nge mo ni le engwanga fatam tak nei nge ni afa te minga hrevek theangem afa te soilo anu pui te ming po hrekim vek seng don em ni heng anu pui fanau zo zai te hi chom zo turin eng na chunge mo thoni ifa te mingi hrevek them ti an zo chuan ti hian a changa an mel chu ka hreveka ma se an mingero ka hrevek seng lo polygamist nupui tam tak nei kan hu ngai zen lo musa khovela kan lo ma che hei hian a proof pakhat chu khovel mun shana kalin cheng to mala he khovel hian min surprise thei tur thil mak hian ei rengani ti ati chiang hle Uganda rama chuan chung kolian ber anga record ani in chung khur chu achang in nokin abuai nuaya in khosaka harsa itive thin te ni chuan musa te khosak dan hian ngai to ve chin te le kaming chu mosa mahati ania imi hring hua piang te chu hanzot lamin hrelo tu man omlowang fa som kwa pariat kaneya heng ka fa te hi kanu pui som te hrin vekan nia tin an va in heta ka hne na an khosa vek ka fa masa ber chu kum som pasari kani kha na pianga
ka fa then khat te chuan nupui pasal an nei nual to then khat chuan pui tling to tin naupang te high school a zir mek an om bawk tuna tak hian ka tu te hi zanga somriat paruk an tling to ani musa te hi unau panhi chau an nia chung ko re thei taka tanga lo chor chuak ani an re thei em awang chuan Paul rukani khan school chu ban santa ani kanupui masa ber ne na kanin nei khan ka re thei hle ani kapa kha re thei em awang khan kanupui man tur po min pek sak thei lo ati ani hun le ni te lo liam zela bu tun zor manga sum don chu tha in ria ti chuan a chen na khwa bu tun an thar chhuwa te chu kengin Uganda shal turin avakal ta thin ani apa dam lai khan naupang dang ang bokin sikul akal ve a primary school a han rap chho ve a Paul ruk a han kai chho meu chuan apa chu re thei em awang chuan musa school fees tur chu a pe thei talova ta chuan musa chuan school kal chu chol sana lo ngai ta ani kum engemaw zat a liam hnuah apa chu re thei hle ma se musa chuan nupui masa ber chu alo nei ve ta apa chuan aremo artui tak ngial po anei zo lo apa chuan musa nupui turan mu khan a hlim ve hle a ta chuan musa an amangai em ne na anin nei theina turin ti in apa chuan an unau tele an thian tha ten hena tran puina adil ani thlakhat chung chu tu man an pui lova amaro chu chu ti chung chuan chu nu nen chuan an cheng dun reng tho Kampala Uganda truck ne na bu tun phur thin te chu ka mu fawa ni khat chu bu tun zora tanga poisa an mu dan zong te chu ka zota bag khat hi chu ti za chuan kan khula ti chuan truck trip khat chu ti za chuan kan hral ti zong le an lak na thlangin a chipa chiarin min hrilta ti chuan bong lu chu shilling sang rukin ka leve ta topa ka hem mina kong sira ka wazwara chung ka poisa mu te nen chuan bu tun bag thum chu ka leve ta ani chuti lai chuan kho pakhat gulu khwa tang chuan train service kha omve thina chundar nia kan khwa chol thin train chu ka nga ka train alo thlen vel Kampala lampan chuan ka chuang phei ve ta no a Kampala bu tun thal na mun kiburi an ti chu ka wa thleng ta ani chuta chuan ka bu tun bag thum chu shilling poisa cheng noi ni le sang sarin ka wa thal ve ta ani kalom hle a mak kha ka ti khop mai a chan chu bong lu shilling sang ruk le ka le chu meya ka hem hina kong sira ka wa thal le a ka poisa mu chuan bu tun ka le a shilling noi ni le sing saria ka han thal tamai khamak ka ti hle ani ka hlep chu han ngai to la noi ni sing ruk sang li ka hle pani chu kha sum don na kha ka pa chuan tha ti hle a Kampala atanga bungrwala kan kholama han thal chin te po kha a hlok nge hlok lo ti te po ka hrechak ve bokani musa chu a chung te khosak nom na turin ti in a thokrim hle a asum don na po chu hlok chho ve hle bong po chu ran lei chho ve tana nupui nei cheu thei din huna chuan a lo ding ve ta an khotlanga chuan an mirin ber lo ni ve ta der mai anu pui tur zonga kalna ina pianga chuan nulanu le pa te chuan Team lek lovin an lo o zung mai ni ome ngoite inupui masabber khaila nei tiro o ne ye kanupui masabber man dauri kha pek lovina om rengalom chutianga bu tun zonga ka wa velna arle varak zuaran lo om chuan ka lei zela tikhan huna kal zela ar pali te ka lei ti chuan ka shala ka shal na man chuan kel te ka lei le a chutiang reng chuan huna kal chho zela kel chu ka lo nga le ta em mai ani ka kel te chu ka shala bong ka lei le a tikhan ka thleng kwal vela ta chuan ka lo hausa ta hle a bong po chiar sen lo ka lo nei le ta ni mire thei ve tak lo ni thin ar chu soilo ar tui po ka nei zo lo khania ma se ka sum don na ka tluang hle a ka farm chu rang takin kel le bong in a lo khat zo ta vek mai chu wang chuan ani nupui tam tak ka nei tak ni a chan chu dawri nupui man pek tur ka nei tlatalom kanupui masabber dawri atan bong pathum le kel pali ka pe a kanupui pani na po chu ti bok bong pali le kel pali tin poisa potle ma zong ka petel bok a pathum na ve thung chuan nupui manatan ka in seng nem dewa ka hria ta wangin ti dan tur thar ka ngai to ta a chan chu ka bong te an ral chak le chu wang chuan nupui manatan bong pani chau chu ka peta ani nupui paruk na ve thung chuan thil dang dai deuh hlek
kanupui chung te han support ve deuh chu kathlang ta ani musa chuan anupui paruk na nena anin nei hnuah khan anupui tele afa te tanpui na tura thil engemaw han ti sak chu adu ta ti chuan a bawng vul te chuan tal tana chung bawng sa te chu thingtlang kholama an hral tan ta an sum don na pawh hlo tling hle ti chuan an khomi le sa te chuan an za in an ring le zual sawa anupui dang tura va zon na pianga chuan tim lek lovin anupui tur nu le pa te chuan an lo phal zel ani fa som thum ka han nei thleng chia khami kum ze chu ra phlak hle mai kan bu tun chin te khan vui eng ma an chhualowa seng tur eng ma kan nei lo sum don na la ka tluang to lo in lama kanupui fanau te ril tramin an mang ang van nei thlak takin hun tha lo in hera thil te chu pa ngai takin akal chhole maya ran vul lama po kan tluang chho ve le a mal som na po kan dong chun zom le ta ani bong sa zor khan hun rem chang min siam saka nu le paten an fanu te ka kutamin pek chun zom le chu ka be sei ran ani nu pui som ka nei tlin ma chu nu pui thar ka nei chho zel mai ani ka kalna pianga mi te chuan he pa hi mi tai mat takani awangin ka fanu hi ama kuta hlani la thazok dai an ti thin ma se boina tur mai ka in siam sakani ti ka lo ngai to ngai lo a chan chu nu pui ka nga po le bong ka pek chuan tun thleng hian nupui ka nei chun zom zel an la ring tlat midang te hian ma se nupui nei to lo turin ka in fuya a chan chu ka tar ve ta ni ti hi hai rual ani lo ani enupui te ming hi min hril theng em an ming mo an ming chu ka hria ma se ka hrevek seng lo mosa nupui ming te chu heng te hian ni anifa sabina safuya di Zureha, Amina, Muesa, Muhumembe, Munzasi, Muhufele, Kakazi te anni. Heng anupui te hian, musa anupui som te zinga kan tel ve hi kan lom hle ani anti. In va hian he ina hian in cheng zaim ni. O kan va in he ina hian kan khosa. Nupui dang an lo pun bel zel hian eng tin nge in lo react chin. Poi kan ti reng lo, kan va in kan lim vek. Nupui dang po nei le ma se poi ti lo ti na em ni chu a poi reng lo he ina hian anupui tin ten an ma ni tan theu chon in sum sak maya ma se mun khata an mutlang vek thung musa pa khan ramzau takaneya chung ram then khat chu fa pa musa hne na pe a tin ba ka musa hian ekar sari mun zau takalei ve a chu chuan na sat takin min puyani ati chu ekar sari chu ekar khatte te in anupui tele an fa te chu a sembok ani ekar thum la bang te ro chu apa lo pek to ekar thuma tang khan anupui pathum la bang tele a fa te a sem tel bok chung aram sem te chu tuna nei le bar turan tho chuana mun an man tangkai em te chu ani anupui te hi kho san atanga local ten ni hlama wangin tong chi sang an manga amaro chu tong san mang ma se an in manga ina le an in lai chin na chu a che chuang lo heng nu te hi papakhat nen mun khata an cheng ho vekani musa hi chak mel viau na ma se kum upat lama lo pan veta chu wang chuan yang a fa tele atu te minga hrevek seng lo ma se an mela chuan atu le fa te an ni ti chu hrevek notebook aneya chu notebook a chuan a fa tele atu te ming chu aziak vek thowa a chan chu a thla te ming zong record ve thlap chu adu wangani musa chuan nupui tam tak ne himal somna ni ati nang engei lo ngai ve dan le Uganda hian ama aya nupui nei tam tu ma anom lo ani ti chu anem het ani